ole tunruma chuan Biloxi Mississippi ya thilthleng rap thlak tak chungchang kan ngai thla ho le don ani September ni som pali kumsang khat zakua somriat pasari tho tran ni ani a Biloxi Mississippi ya chuan kumdang ang thovin zanlam chu alum hle a Gulf Coast town na chengte chu na tho hun azo to wangin an mani in thewa cholha damzai relin mutmu an tu tran to hloma midang ang thovin State Circuit Court Judge Vincent Serile anupui Margaret Tepoin hun rei tak cholha damna hun an nei to lo hnuwa chumi zan chuan hlim takin an mani ina chuan thu in engemote soin an ti du na Vincent Seri hi Biloxi ya jacha chuan alang sarber Paul ani nge ni anupui Margaret po hi in thlan lo om le tura Biloxi governor atana in candidate tuma beimek ani bok anupa hian nupain hmangai tak le hlim thei tak ni in fa pathum an neya chumizan anupa a anin kom keu tu ka chuan an fa te tlo turin state pon lama kal an tuma hemizan hian ruam manna an siam nge ni annun dan le khosak dan chu mitam takte du thu sam ang thin hi ani tila kan soi sual lawang chu chutia an fa te tlo tura anin ruam man mek lai chuan an bei sei lo lutuk mai tlo tu an neya annun om tak chu atop ta der mai ani seri chu afanukianga om tura an ngai veka wangin ni chung chu tu main a chan chin an ngai ven ran lova ma se ni aliam hnu September ni som paruk ni lai ni chuan ko ta aron in lan tak lo wangin an han ko la ma se phone chu aring ral thakani ko ta na tho puile dan lama a partner a thian thatak ni bok Peter halat chu an va be pop ta a ani chuan ko ta om to tura ngai thu alo soya chutia ko ta po a om tak si lawa chuan Peter halat chuan a thian pa seri chu a han call ve chin ta a ma se voice message a alu ta a thian pa ne na chuan ko ta an nga reng thu le tu man a om na an hriat lo wanga an zon vut hlom thu te a hrila ma se a thian pa chu message nu chi ringot po chu ti in anga ya that chi lo wangin ina a om le om lo va en fia tha in a hreta a junior Charles Lazier chu hruain a thian pa seri te in lampan chuan an kal ta ni kalkonga chuan Lazier chuan Peter halat chu ti puitumin engemo a han soi puya ma se halat chuan a uk sak lem lova aril rula tu thil danga om ti a hriat hle a seri te in an thlen chuan tuala chuan an nu pakar chu alo om ve boxi angai na an hrelo hle a Peter halat chuan Lazier chu an then om te hna an chan chin an hriat lo awazo chungin an in le avel chu lo en fia turin atia halat chu an then om te om na lama chuan vakalin an then om nu hna chuan seri te nu pa a mu nun berni azo chuan an then om nu chuan ni chung chu a mu to lo thu in alo changa Lazier chuan seri te doorbell chu a han meta ma se chang tu reng anom lo chutia angai na hrelo taka a om lai chuan a kebul maya chuan chanchin bu pahni lo om reng chu a muta a rang takin a chara a han en chian nak chuan ni chung chu chanchin bu chu in chunga an la lut mia to lovani ti a hre thiam ngala kongkhar chu han pochhina alo in kal hau lo mai le rang takin halat chu a aw ngala halat chu ron tlan phei ngalin thilom dan te anin hril hnu chuan halat chuan Lazier chu pona lo om tura hrilin in chunga chuan ama in aluta a thui po apen lu ma chuan a thian pa seri chu silaya ka hlum ti hriat takin chuata chuan thisen bonua in alo mu rengani makati in a thong hle a rang takin pona chuan chuak le ngalin police te an call ta ni
thu nei tu te chu seri te in an lo thlen chuan Vincent Seri chu an kong khara tanga lu a hla lo te ya an mu nga la anu pui Margaret ruangero an mut pin dana mu ani thung Seri chu mi poimo le mi challang ani awangin an ngai poimo le a detective te chuan FBI lam an be pop nga la ma se FBI te chu an in rol ngal mai bik lova an agent le forensic laboratory te chu mang turin an lo ti phota ti chuan police te chuan aruang omna hmuna thisen te chu uluk takin an han enfia an tluk dan le an thisen om dan atang te chuan akap tu chuan khoi hmuna tang nge aka ti le eng tianga hla tangin nge aka ti te hriat an tum ta phota Inspector Robert Burris Bilozi Police Department a crime scene technician chuan uluk takin a han envela Seri ke pha atanga thisen luang thla chu a ke pahnin kara chuan a luang koi ngiai nguaya chu baka a hnung lam atluk nuwa alulamina hoi dar thalang kong khar potol thei pahnia chuan thisen akai nei noi boka chu baka chuan form rubber them te takte te chu ruma chuan chhar ani boka chutiang form rubber man na tur om anin chunga chuan an handap ngiala lukham le madras te nen lam an envek nuwa po chuan chutiang man na om chu an mu lo wangin tual thatu chuan a silai mana chuan silencer siam chop a hmangani ti chiang takin an hre thei ta a investigator te chuan fingerprint po a thei angin an han zonga ma se an mu zo lovani 22 caliber semi automatic pistol ka ruana case pakua lai an char thunga chung silai ka ruana case te om dana tang chuan seri te nu pa chu rang taka ka anni ti a hriat theya ma se tual that tu chu a hnu ma han chuina tur dang mu ani lo wangin engtin nge asu hnu zong zong chu a thu bo vek thei ti chu ngai tu tham takatling a hna chu thatakina thoka amison po a zo fel fai le ni ti a hriat reng mai ani a hna chu atlinin ruam manna po fel fai takina siam ti a hriat le a silai po ate chi a manga a thomi ten an hriat lo nan silencer a mang tel boka chu mai baka Seri chu a thi ngei nan alua takaka bok ti chu a chiang le a chung te awang chuan FBI special agent Kate Bell chuan tual that tu che dan chu professional che na hnu ngei ni in a hriani ni enge moza chu investigator te chuan evidence zon nan hun an hmanga ma se tual thana hmun chu a fel fai em wangin evidence mu mai chu a harsa hle ani eng wanga Cheryl chu tha nge ni ang ti le anupui Margaret thlenga tha ani mai chu a chan hriat thiam a harsa hle ani Cheryl chu judge ani a mi thu buaya ro alo rel to na te alakalung oilovin phubalak nan an tha tamai po alo ni theya ma se anupui Margaret le zel tha ani chan tur o mang chu investigator te chuan an hre thiam lo hle ani Mississippi Gulf Coast chim thlang lama chuan an kho chunga thunei tu then khat te chuan khwalzin te hip turin casino siam an tuma ma se he hmuna hian strip club ero a omsa to thung Margaret hian hetiang poisa khelna le nom chen na reng reng hi adu lova chuba ka casino a hian dan bo chiat na a thlen na sat bik thina wangin adu lo burani hei wang hian Margaret hi an khopui governora alo tling tahlawani chuan poisa khelna le nom chen na hrim hrim chu an khap bur mai don ti chu thil chiang sa ani awangin politics lama a hmel ma te chuan an da tha tamai ani investigator te chuan an ring ta ni ti chuan an thenom khoveng tele an thian then khat te chu Margaretin politics lama hmel ma anei le nei lo te an zot kwal ta hloma ma se Seri tenupa kum enge mozat lo hre to pon engma an soingam hau lo maya hlau nai nan khata an chunga enge mo a thlen ve an hlo wangin
FBI agent te hne na chuan tu main engma an soi ngam lova an ming tak ngial po ti rik an du lovani chu tiang ani awang chuan seri te fanu lin chuan a omna hmun North Carolina tangin anu le pa te omna hmun chu aron panwang wanga anu le pa te chuan ro rel na dik an mu ngei theina turin a thei top a chuani mi sang te zona zot kualin a thei angin ma alave a chutia mi sang a zo kwal nu chuan pakhat chuan seri te nu pa tha an ni zan chuan anin kota chuan kar pakhat le akhal tu rin hlel om tak a mu thu le a kar mel mang le pian zia te chu a hril ta a lin chuan rang takin a thu hriat te chu investigator te hne na a hriat tir ngala investigator te chuan mita mutu in a soi ang chi kar chu a thei angin an zong ngalani ma se an humai big lova ni tam vak lo aliam le nu chuan seri te na tanga lavak lova an kar zon lai ang chia chu investigator te chuan an muta hlau mai ani ma se chu kara chuan tu ma anom lova alandan chuan rausan to ani mel le a hmuna an va en chian chuan mita mutu in a soi ang chia Fort Fairmont kar ang chi chu alo ni a investigator chuan a car identification number a en chuan chu car chu seri te nu pa tha ani mani chi in ruk bo ani thu police te hnen a report to alo ni a chu ba ka register ala ni lo ti an theta bok nu ma engimotal mu turo om takin ti in car chu police garage lama an lata a seri te nu patha an ni atangin car khat liam ma deuh chuan uluk taka kar an enfiana chuan inspector Robert Burris chuan thilmak tak a muchuak ta kar chunga dom light chu ti chiat ni in abal chu lak thak ani ti chiang takin a hriata dom light hi a thapa nga ya chuan kar hon le khara piangin a eng thina chu wang chuan zan thila po kara chuang chu tunge ni ti chiang takin a hriat thei thina ni ma se chu dom light chu a om lo chuan zan thila chuan kar hon le khar lai khan light eng tur kha a om miau lo wangin a khal tu chu tunge ni ti chu pon lama tanga lo mutu tan po hriat thei ani don lovani heng te awang hian investigator te chuan chu kar chu seri te nu pa that tu chuan a khal nge yani an ring het le zual sawa kar chunga nu ma chui theina om an muang ang chu FBI lep lama chuan an thon zunga ma se FBI laboratory ya an examiner chuan chung fin fia na ni thei om sang an ron lak khoma tang chuan fin fia na hlu tak le thatok a mu zo ta reng lo mai le agent bell chu a hmuna localin chu car Ford license chu chiang zokin a han en fia ta a chu tia en fia ta ka chuan chu car chu seri te nu pa tha an ni ma kum thum liam ta kum sang khat zakwa somriat pali dai to a ruk bo alo ni reng to zok ti a mu chuak ta ni heng kum thum chung zong hian a license plate chu angai reng man ani a ma se seri te tha ani ma lok hian tu emo chuan license plate chu ala tha ti a hriat thei ta a ti chuan investigator te chuan chu kar chu kum thum liam ta a bo thu report ma saber tu atangin an chui tran ta a investigator chuan a report ma saber tu te apartment chu a han call ta a an kar bo report chu an mu thu te a han hril chuan apartment manager chuan a thian pa ta ani awangin a thian pa chu alo wa hril tur thu in alo changa chu a thian pa chu bilozia tala cher thin Lenny Sweetman ani a ama hi he kar ne na in nai vai an hriat thei nu hnung ber ani bok Lenny Sweetman hi investigator te tan chuan mi tharwak ani lem lova a chan chu FBI te case dang lo chui to a criminal group pakhata atel ve a chu an group ming chu Digi Mafia ani nge ni hei wang hian agent bell chuan seri te nu patha na chuan Sweetman chu a in rol ngei a ring tabur mai le
an group member dang te po chu anom hlat vak a ring lovani ti chuan investigator te chuan Sweetman le a thian te chu zon na an thok tran ta a Sweetman thian te zinga pakhat strip club nei tu Mike chu a enroll ve ngei an ring het bur bok Mike hian Bilozia hian strip club hi pathum lai aneya hei wang hian dan keng ko tu telama po a ming hian hriat a hlo hle nge ni investigator ten Digi Mafia ho an chui mek na case Lonely Hearts Scam tia a ming an vua hian an chui mek ani Special Agent Bail chuan chu case le seri tenu pathi na chu inzom tlata arina wangin arwala chui dan angai tua ta a amarem hriat na angina chui tana Louisiana a Angolan jela chuan Digi Mafia Paul zingami Kirk Sinix atang ve a tual tha wangin dam chung tang turati ani he azel tan na tang hian mani an pui kopte tan bi ka siam magazine te achua fakna te asiam bok thina chung magazine an chiara tang chuan mitam tak chuan an ron bia a ani chuan a contact li sami te number chu alo pele chonga ti chuan mani mi pat pui kop du te chu a in biak tir hlom ta thina mi pakhata US dollar sang khat zel ala thina chu tianga poisa a mu chu chuan ama an hremna chu poisa manga ti nep theidan angai tu ani chu tiang chuan asum don na akal pui thin ti investigator te chuan thre chuak ma se sari te tha an ni chung changa ero kum khat zet aliam hnu po chuan investigator te chuan tu ma man an la nei theilova mason na lian tham eng ma an la nei thei ta chuang lovani kum khat le tha thum liam hnu tha som paruk na kum sang khat zakwa somriat pakwa January tha a chuan sari te fanu lin chuan chutia anu le pa te that tu man chua lova a han tham ral mai tur chu angai ngam lova ti chuan private investigator arwai tani private investigator chuan FBI agent Bail chu avatlo a information anlo mu tawang ang te chu ala khom tran tani private investigator le Special Agent Bail te hi tunma in private investigator na anlo tho to na tangin in mel riat thatak anlo ni to thina anthil riat ang te chu anin ser ton ta zelani ti chuan private investigator chuan Angola zela tang dang Digi Mafia Pola mi te ve tho chu thu vazofia le tha in a hreta a Angola zela chuan avakal le ta a ta chuan Bobby Joe Fabian Digi Mafia member ve tho chu awa muta a ani hi kidnap le sipaite silai manga ka awanga zel tang mek ani ve thunga Fabian chuan investigator hena chuan sari tenu pa tha ani chungchanga chuan in nam hnoina anei lo thu alo soya masia tan pui mek nix chu sari tenu pa tha anni na chuan ain nam hnoi nge yarin thu a soi thunga a chan po tun ma in sari chu nixa sum don na Lonely Hearts Scam atangin poisa ruak pu ani a mase ani na dik taka chuan rugru tu dik tak jok chu seria tho pui pa Peter Halat ani thu asoya Peter Halat chuan Nix le Mike te in sum don ton na vela an poisa in pek ton na man ruwa an mang thina Halat le Nix sabial nu te chu Halata office a chuan anin mufawin an sum don na chu kalpui zel ni in asoi boka Fabian chuan chu chau nilo thil dang po ala soi tel chewa tual that tu ni oma an soi ming po a hril tela a ming chu John Ransom ni in Georgia a cheng mek ni in a soi bok Mase Ransom zon mu na nero hun ala du deuh dawn ani hunakal zela seri te nu pa tha ania tangin kum ni aliam hnu kum sang khat zakua somriat pakua August thla a chuan Special Agent Bail chuan seril te nu pa tha ani chungchanga FBI ten a zongzonga nu chui na an tran theina tur fin fiana du khop anei ta an thurwal pui ber seri te fanu lin chuan United States attorney le
FBI te hna chuan anu le pa te tual thi na chung chang case chu official taka chui thale turin angi ta a chuti lai mekin seriat ho pui a partner Peter Halat chu bilozi governor atana thlan thlin alo ni ve mek boka hei wang hian Peter Halat chu rin hlel akai na sale zual leni kumsang khat zakua somriat pakua August tha chuan investigator te chuan seril te tha ani chan chu chui chuange tumin anla beina sa hle a ti chuan maktak main digi mafia member ni thin jail tang mek Bobby Joy Fabian bok chuan seri te thi na chung changa a riat zong zong chu TV News a chua turin a puang taru rup maya hetia soi chua hian thu nei tulam nen an thok khowanga in Kirsi Nix chuan a tha mai ngam a in rin lo wang ani tual that tur bera an roi chu John Ransom ani thu te chu a soi tel boka TV lama chuan John thalak te chu an ti chuak tel boka hetia TV lama an chua hi Peter Halata Junior partner Charles Lejeran alo mu chuan makati ta hle maya arang thei angberin police station a akal ngala tual that tu nian soi John Ransom chu seri tenu pa tha ani malok kara chuan Peter Halata office kota a mu thu ava report ta a John Ransom chu ake a chian lo wangin a bai dewa niak zom ang deuh hian akal ni in a soibok seria omna hmunte a zot ni in a soya a om dana soya tang chuan a mu chu Ransom nge yani ti an hret heya ma se Ransom chu an han chui zui chuan tual tha thu buaya tho jail danga alo tang meka investigator te a hmuna vakalin thu eng amote zotin seri tenu pachung chang te an wa zo chuan Ransom chuan a hriat lo thu alo sei vetlata a chang thadu talo le ani thu nei tulam tan po han zo zui vak dan awang leya chuti lai mek chuan lezier chuan thil poimo tak a hre chuak ta thuta a senior Peter Halat nen seri te thi nia ina an kaltrum chuan Halat chuan kong khar chu a honga chuata seri ruang lo om reng chu a mungala Mase Margarite ero chu amut pindan hnung lam daya om ani a ava en lo hrim baka vakal na hun po a om man lo thu asoya alo chuak le ngala sari te chu an nu pa an thi thu asoi ngal ni in asoya Margarite ruang va mu man mi si lovin a thi thu asoi ngal mai chu thil dik lo om ti ati chiang le ni in a ria a October tha kumsang khazakwa somriat pakwa seri te nu pa tha an ni atangin kum ni aliam nu po chuan investigator te chuan tual that tu hanman chat theina finfiana thale chiang an nei thei chuang lova special agent bel chuan halata chu a office a vakal chilin mase governor lai alo ni to wangin ama han chui zui wak chu a har le ani mase chutia zona engemo a han zo nu chuan a engama ma in halata chu alo thin rim lur maya agent bel chuan seri te nu pa that tu chu an zon mu ngei tur thu le an man ma chu an top lo tur thu te a hrila ma se halatero anui mai maya engwak ma asoi lem lo ni in agent bel chuan asoya hunaliam zela kumsang khadzakwa somkwa January a chuan special agent bel le Harrison County Sheriff Department a Major Randy Cook te chuan Atlanta Federal tan ina midang thu zot fia turin an kal le ta a ta chuan Bill Rods an va mu a Rods hi John Ransoman tual thana chung changa in thurwal pui nia hriat ani wangin thu zot fia tura vakal an ni a Rods chuan kumsang hajakwa samriat pakwa kumtir lama chuan Ransom chuan aron bia a tual thana thlenna mun Southern Mississippi lama kar khalsak turin aron so mani ta chuan judge pakhat tha turni in lopo dollar sing khat lai ani thu hrilin asoya kumsang khazakwa samriat pasari march tha a Rods chu Ransom le mi pakhat
aming Peter muturin Bilazia akala Peter aber chu rotsle ransom te tual tha tir tu chu ani a mase seri te nupa tha ani ma thanga a chuan rots chu beng rok chungchang awanga man ani ta ka wangin chu tual tha na chuan atel velo thu rots chuan asoya rots a soizong chuan inchi slem te chuan ma som tir ma se an hriat du ber seri te nupa tha ani chanle tha ani dan te a that tu ber an la hriat miau lo wangin chung zong zong hretur om ber alang chu ransom chu ani ta a ti chuan kumsang khazakua somkua kumtop lama chuan Georgia a Bostik Correctional Institute ransom anda na hmuna chuan investigator te chu an vakala engemaw chen thu anin zo hnuwa chuan ransom chu a in puang ta a 22 caliber pistol chu Larry Sharp keksin nik sabianu hne na apek thu a soita a mase tual that tu chu ama ani lo thu in atang ve tlat thungani next chuan a bialnu Sharp hne na in biak na atangin investigator ten an chui zui mek ti a hreta a bialnu chu a in puang mayang ti a hlawa wangin da that mai chu a har sat na chin fel dan ni in a hreta a ami te tirin abialnu chu that mai turin thu a peta a mase van nei thak takin an tha ma in investigator ten Sharp chu an man ta hlawa polygraph test nei tir ani a lonely heart scam le seri te thana thu buaya chuan enroll na inayam ti zo na chu ai ti ve in a changa mase chu zo na pahni a chan dana chuan a pass zo tlat lo ani agent bel le atim te chuan chung zong zong chu an lo record veka nakina kota an ma ni khinlet na na man turin an da thathlap thlapani Mike Larry Kirksinix le John ransom te chu seri te nu pa tha thu boya chuan an enroll nge ya rin ani a Peter halat ala chuang ri ani trial an neya chung mi pali te chu thiam lo chantir an ni a Nix chu tual tha thu boya dam chung tang tura achung thu an lo rel to ba ka kumsom panga dang tan bel tura ti ani a glitchpo kumsom panga tho tang tura ti ani bok ransom chu kumsom tang tura ti ani thunga Larry Sharp pero kum khat chau tang tura ti ani thung chutia an ni ho zela an khung tak veka chuan lonely heart scam po chu atop zui ve tamaya mase seri te nu pa that tu dik tak hriat chu ala ni lo wangin agent bel chuan tual tha na chu ala zong chhun zom reng thawani kumsang khazakua somkua panhi kumtop lama chuan agent bel chuan hunrei tak alo zon to chu a mudon ta ni in alanga Mike chuan engtikong zong emotalin zela tanga chu adan angai tu na sa hle a phone mangin Bilazia athurwal pui pakhat abia a chu a thian hne na chuan Robbie Gunn hne na police te hne na athulo soi to chu sur le turin wange turin ati a Robbie Gunn chuan a statement lo siam to a sur le ani chuan US dollar sing ni pek tiam turin ati boka Gunn hian chu tianga ti ani chuan a zalen mai thei a in ring ani mai ka thian pa chuan Gunn chu awa hril ta a mase Gunn chuan agent bel rang takin a hrila ti chuan agent bel thuron angin Gunn chuan a taksa a wer daru chungin agent bel a soi ang takin mai ka tho pui pa chu Mississippi a awa mu a mase thil tang kai hriatero an nei chuang lo seri te nu pa tha an ni atangin kumruk lai aliam ta a an rin hlel ber Peter halatero finfiana engma anla nei theilo wangin zalen takin ala tual lenga mase seri te nu pa tha an ni chungchanga chuan rin hlel kai ani miaw wangin chanchin bumi te po in an zim pe hle a thu thar hlek ka om chuan thu zo tumin an bor ngal thuai thinani mase halatero chuan engma a soi du ngai lo thung agent bel chuan gana taksa manga anin biak na an ngai thak na tep chu kengin Mike chu awa mule ta a
ami tirpa thu soi zong te atang chuan statement suit tura atham na te chu a hriat vek si a thu dika soi lo ani chuan chu thilwang chuan atan hun tura an lo ruwa man to sa ba ka kum enge mozat atan belle tur thu in avau ta ni ti chuan kum sang khat zakwa somkwa pathum october thla a chuan Mike chuan chu case chung changa a thu hriat zong chu a soi chuak ta nge a Peter halat chu seri tenu pathina chuan alawin hnam hnoi ngei maya Mike ka soidan chuan unsafe deposit a poisa dollar nuai khat lai mai chu halat chuan arokin judge seria safe deposit a alauda saka ti chuan halat chuan niksa hnena chuan judge seri chuan unsafe deposit mi cheng nuai khat lai mai aruk chua thu awa hril ta a nix chuan angai thu tak don ti le apalzam mai don lo ti chu halat hian a hrechiang le ani hemi hnu hian Mike nena chuan vakal le in seri chuan unsafe deposit mi cheng nuai khat aruk chua thu bok chu awa hril le a ti chuan Mike chuan Peter halat nen seri tha dan tur chu an ruwa man ta ni in a soya a soidan chuan atira chuan seri nupui Margaret chu tha tuma ruwa man na an siam lo thu le ma se nuwa Margaret chu athiani chuan an khogaf no ratan a in candidate theidon lova a in candidate a alo tling hlawani chuan bilozia nom chen na mun tam tak chu khar atuma wangin tha tel mai an ril ruk ta ni in a soibok Texas a criminal record lian tham vak lo nei to Thomas Holcomb chu an ruaya Thomas hi seri tenu pa tha na mana hian dollar sing ni an pe a Mike chuan ta la cher tu a mel hriat leni sweetman puina in kar Thomas a man tur chu anei le ta ni ti chuan kum sang khat zakwa somkwa paruk october thla chuan tual that tu ber Thomas Holcomb chu Texas a man anita a tual tha thu boi siam sak ni in Kirksin Nix nen chuan dam chung tang turati an ni a Peter halat chu kumsom pariat chung tang turati ani ba ka Kirksin Nix sabianu Larry Sharp chu kumnga tang turati ani bok kumkua zet aliam meu chuan agent bel chuan rim taka athora chu a muta a seri tenu patan chuan rorel na dik tak a thlen tir ta ni Mase Margaretin bilozi khuwa atanga poisa khelna umbo tuma alo suang tua nairo athleng dik thei ngai don talovani ole tuntuma tan chuan khati zong kha nile phot sela ka video te tha itini chuan like button kha min lo me sak donia hun man nuam vekule